February ni somni pasari Tihthianghlim Mahse Sual Nilo Nangni ero chu ama zara Krista isua chuan in omani ani chu Pathianin ta kantan finna a siamani filna te thianghlim na te tlanna te nen chudi chuan anziak angkhan achuanga piangin lalpa chuang ro se korin thon khat bung khat chang somthum le somthum pakhat heta hian Tihthianghlim na takle aswak chu kan thliar sang thei ome Tihthianghlim na hian in chal na le pathian thu zirtir na mai hi a huam lova arwa manna rema nun zel po a huam telani Sual nei lova in chala Tihthianghlim anni na wan pui chu mani in ring tok na nei an boral hlom zia in shesi lo te anni enge motilai khan pathian Tihthianghlim na Thiltihtheihna chu an lo chang ve to a chu wagin tluk la omin an om ve lo angin an in ngai ngota hausa le thil nei pung zel mamo engma nei bil to lo anga an in cha lain mirethei pachia middle le sarwak mai an nila an in shesi lo Mahse Tihthianghlim na ataka changtu te ero chuan mani chaklo zia in shiat na an nei thunga an tlak cham in shia in thil zawng fam kim na mun an mamote phushuk sak thei tu om chun iswa hne na chakna khongai na le eng chu an pana mani tlin lo na te in shia in Krista an deuh na kong an zonga adan thianghlim zirtir na angzelin an nungani hetlin lo na in shiat na hian an mania tharau thianghlimin thafam kim taka ahlin theinan pathian arin chantir mia dona tharau ril tram tui hala piang te tan van ro bom te chu hon sak ani ang hetiang nung changputu zawng te chuan tuna chiang lo taka suang to theilek chau hian ro puina lalram chu ala thlir thei don ti chian ngamna an nei ani Pathian Thiltihtheihna Tihthianghlim na le siam thatna chang to a in shia te hi sual na nei lo that fam kim na mun thleng to thlem na po in a thlen phak lo an ni to ti ngai tuana hlom taka an tlulut tur ani lo Krista nung chang thianghlim na le du om na chu an ma a Kristan te fung sang tak angin azar zel tur ani ti chuan ni tina moina thar in bilin khovel ma pathian an na chu an lantir na sa deuh theyang